Chairman Kalome hun kal lek toa theyang angin hun po toy deuh lek te po kan tumanga voina hian kan Southern Headquarters suai tu President le atho puite kan Lunglei West MLA le South MLA te an boka kan party suai tu te le party mi puite Lunglei bon dewa mi te kan kal thanem hle maya in zawain chibai kabuk chewa abik takin voina hian pathian in Mizoram siam thatura ZPM party na tho kor hak puya kan party milo zom tharte abik takin chibai kan buk cheu ani LMC Vice Chairman anga dingkani wangin tawhte in LMC chungchang malakna kan soi masanga pakhatna chuan Lunglei mi puiten hupur takin property tax khan machona amaro chu kan be sei ai niam thewin property tax choi kha anita then khat chu han te fu chialo te po kha oma khati zata chuan amaro chu atlang pui thuin kan be sei ai atlem kan choi ni in alanga chubia chuan Lunglei mi puiten property tax kan petra maya hi LMC io in lom thu ka soi ani property tax hi ko thana tholom kan pek ang deuh hi ni a keimani man ro nei ang tok kan thil nei ang tok milin uluk takin te ni a chu kan pe a tangkai takin ko thanin tholom kan mangleang hian kan manglet le veng chunga kan manglet le ni ti kha kan soi ani panina chuan LMC adin hian parking hi kan subject ania ti chuan main road ti lo hi chu internal road hi chu local council tenen kan in rem siama local council te kuta kan han pe chonga then khata chuan kalpui thatna tak tak thanem ngai taka LC ten an thona oma then khata ero chuan motor da tu ten hena poisa lak adu tok mai po kan omti voina hian ka soidua hi poi kan ti hle a LMC chuan khongai takin kan local council te voinia hian kan som du cheu chu parking hi felfai taka en kol turania a poisa po kan langa amaro kan ngai poi mo jok chu a maintain lai hi a poi mo a ti chuan tun kar chho hian LMC atang tele Lunglei police te tangin safe zone ti lawa motor da te dan angin kan lo check chho tan to dona chung te chu Lunglei traffic nakin zel atana velfai taka aum theina turin ma kan lo la dona ni ti kha kan soidu bokani LMC chungchanga to ber kan soidu chu hey municipal lo ni hian dan le hrai nuaya in enkol na mumal takha oma hey tun naya Mizoram Village Council Association ten sarkar nena lom thun soya Mizoram sarkarin ruwa manna thatak VC enkol na turte an siam thardona local council te VC te kan ring me mathil thanga thunei na mumal pek ani thin si lo kha kan rianga ti chuan LMC a chuan mumal takin municipal hi aizole Lungleia oma chunga kan tarlan du poimo chu in sak don le construction siam don hian LMC a deal na thelu tur ani hei hi mitam takin phurita kan la a dan dik takati du te tan phurita ni lo ni ti kha kan soidua amaro chu kan compound ni lo china garage han sadu tral kan footpath wantlang footpath han ti chedu deu trala thil siam du te kan ni chuan kan nok sak viau theya nilo ani chuan engma harsatna a omlo ni in sadu fall deu te tan chuan LMC te chu nok sak deu viau mai theya amaro chu ani lowa din construction danga po he khopui hi nakin zelata na en kol that ani thena turin adan nuaya tle mahan ti nun ngai deu te a oma
LMC chungchan chu khalam pang han du tok tai la hi hei kan MLA te po an oma kan MLA pahni tin kan party hruai tu te po an oma voina hian kan thu soi ho hun ser mang tu atanga lom lu thar te thenga kan thu soi im buat sai nei in ang tlang hlein ka lo hria sarkar na kumni kan changta kumni lechan vevel ani ka hria kan changta poi mo em kan thei ngil mayang ti lo om khopa mizo chu thil thei ngil ma kan ni kan ti thina tarlam tul em le mizo mi puite ko shante tlom ngai polte ko shana pol sang oma mei che polte thalai polte kan trong trai na subject lian ber pakhat thin chu Mizorama corruption omlo ve se Mizoram sarkar hi corruption tia hriat ni ve lo se corruption hian kan rama bu khuar nget lo se ti kha kan trong trai thin na ni kan la hre thewang biakina te muala te kan trong trai thin ani kha baje muala ni thin lai po khan voi khachu kan be chiam toing ka hria kan rual u deuh te chuan in hriat ka ring trong trai subject a kan mang na sa em ani kha ti chuan ZPM in pathian le mi puizar sarkar na asiam nu hian corruption soiriek tur awang ta hle mai hei hi kan hrechiang viau in ka hria ama chuan kan senior ten in hrechiang anga keini rual pon kan hreve phani politician te chu MLA te chu chung mai poni lo sarkar na thok Eiru thei dewa om chen chu Eiru tu hen kan ring vek ani chu kan hrevek in ka hria Eiru tura kan in ngai vek ai kan in len po na kan in kalkual po na thil han nei deuh se Eiru tura kan ngai a Eiru ka lei a Eiru ka nei Eiru ka thil ti zelani tuna hian thila lo dang lam ta ni ka hria kan chief minister atanga kan MLA te thlengin tuna hian Eiru ka ming liao Eiru ka pu tur soi tur an lom lo ni hei pathian ha tho ro pui takania thil lom em ani ram mun sang kan thiranga Mizoram chau poni lo India ram chau poni lo khovel mun ram sang kan en hian ram thang thei lo ram ral muang lo ram him lo chu corruption om naram corruption tam naram ani amaro chu tuna chuan Mizoram chu keima ni po khan corruption tam narama karing ngai thina chu mai ni lawa state dang te pon corruption tam narama min ngai thin tuna chuan kha kan ngai tha a India ram state a corruption omlo na ber pakhat kan ni ta ni thil chin chia tlak lu tu kan ia alo mom tak zeta voina hian kan MLA te pahni an oma MLA zong ai in lom thu kan soi ni sarkar kaldan faklak langsar MMC lo kan soi du chu keima ton hriat nge kan soi teang voi khachu primary school 1 chan maria hian health department tenen hun kan manga school no pang tenen ti chuan pilal rin pui kan bial tu MLA health minister ni bokhi a local thur thu kha health department lama thok tu te an ho tu te khan an lo hria ti chuan keini hi anaw te kan ni ve angin enge chanchin kan pi hi a local doning kan hria a thil tul te om lo man le engma hi a lo soi ngai em hran lova an tia ke chuan thil tul bi ka om chuan department lo tlo te le enge mo hriat tur nei chuan a lo hril mai chu ka ring kan tia
ani chu amak hle mai ama chuan atita hetianga minister te an local hian mihring le sum le pai kan hek em zela kan hatul kal sanin kan lo buai pui mup zela ni ti chu ke ni pon kan theve ni kha tiro minister ten local chuan an remove mupa khatiang kha tam em thin tuna chuan ani talo ani hi mani loka khan hei ATL road kong siam mupania kan bial chung chan marian siam lai hian kalo troi om ve thina PWD an ho tu tenen te kan lo ti ve thina rum khat chu an ho tu te an local tur thule duty po enge motul leka oma wanga anom thelo tur thu kha an soya ti chuan in ho tu ten local chuan nangni po in department pay chu ka ti deu khera kan threvek thowa PWD kaldan thin kha chu thil truling nga via wanga katia ni to love tun naya hian kan ho tu te an local fowa Lunglei chau po ni lo muzeum hun sang aizola minister mai ni lo department ho tu ten min tlo fowa zan rei taka program siama choi lo buat saya an choi ma choi ve ngam lo te kha a om to lowa a hun taka thil kan tia a hun taka kan zo mai ni ti chuan kan ho tu te pon thil trul ti tur bik an nei te an ti zowa ti khana fel le mai ni ati ni hei bak ba kal phung thar ka ti khanga khan sum le pai mi pui sum le pai department a chung ko nei trul tam takte tuna hian buai to lo ni hei hi aro pui le in ka hria voina hian soi chu nge kan du ani heng te hi engwanga soi chuak nge kani Mizoram siam tha Mizoram maso na thlen tur hian voina hian kan hriat tur poimo hle ka hriat chu building lian pui om tharte mo muala phul pha treu te apoimo khop mai amaro chu apoimo ber pakhat chu mihring ril ruput mang dik kan nei hi apoimo ber mai ni chumi tang chuan thilakal dik thin building ro pui deu fil lian deu infrastructure pui deu nei mai la mihring ril ru kha adik si lo chuan kan hrevek khovel ram ho satak tak kan thenom loka pon om Burma te po kan hriang ram leilung ho sakna anasa em amaro chu ammi te chu an ru mani chutiang let chia chuan pathianin ZPM sarkar hi min hruai mek ni in alanga alom om em ani department pani ka soi kha department danga po a om chianga ke menge po hi SSA anti thina thok thin kha kan nia tute mo local chang tute mo local khan ke po hi korwar le ki kordum smart su ne na chome lo supply turjia ha min detail to peka aril runa thak du ang reng khop me khami tuma phei ka chon zir lai pola kan tho pui kan thian pa kha an lo hruai vele ngala an choi don ka rei to kan nga ka ti chuan cho lo ei lok thei kha ni si lowa khatiang kha ka tong ve to a department a tong tam takan oma chung te chu are to ani voina hian chung te chu kan soi ani ti chuan ka imbuat sai na hi atama ma ro chu atop nan max chung chang hi kan soi duwa ZPM in sarkar na kan chan khan manifesto poimo tak mai pakhat mitin huap chung ko tin huap eng anga hausa po ni se eng anga rethei po ni se huap healthcare thatak nei kha ania kan hretlang thewa
thei top chuin chu healthcare chu kan chief minister pulal du ma kai hruaina hnuaia puti bcl ven chunga te le achang tu health minister pilal rin puiten an buai puya an pathuma kan buai kan soi chan na kher chu maksi ka te khin dan ber chuan hrui thum hrualanga buai puri ni in ka hria chuwang chuan party pahnih te pon MUHCS kan ti tran don khan kan manifesto kan tlang zer kan kalpui don tak tak kha chuan MUHCS fel tok lo zia tlang au pui tu kha alare an tlang au pui kha alare lo khop mai a fel fam kim lo ange tin mi puya thei top chuin MUHCS chungchang fel fai lo zia kha an tlang au ani ti chuan hun akal leka keini tak tak po han nichina kapuin trong trai thu puya soeng deu khan ami pui tak tak te po han dot nge thu tak ti po kha hremang lo khan MUHCS kha fam kim lo ang ti in kan ring lek lek ani kha ke ma ni zpm party nge nge te po khan a chan chu thil thar kha ani amaro chu nichina kan tar la nang khan hrui thum hrual chu achat lok ngai lo ve tiang deuh khan tho ho na thale thei top chuana zara tun din hmuna MUHCS tun din hmun hi kan thleng ta ani dam do in tam na om venga om kan nia hun masalam panga tang deuh to khan dam lo te kanin dam lo te kan buai pui thina kan veng hi keima chau poni loin kan vc ni thin te tuna kan local council hruai tu te YMA te pon dam lo keima ni mel khiat kher lo te po kan lo buai pui na sa thina ni tin mi mir hrim hrim po khi dam do in nai ani wangin dam lo buai pui kan tama chunga chuan dam lo na ril ru ha na an nei chu thu than sum le pa ya an har sat na awanga an lungai na hi kan hmuna sa em ani chu nang ni pon in chung tele in veng naya te in mel khiat kher lawa te po in mun hasaviau in karing ani tuna chuan dam doina hen han kal teng u dam lo hi han kan ma te u an tha muang ani an dam lo na wangin an lo mani lo dam lo ka chua hian ka be sei ayat tlem fe sum le pai ka seng don ti hi an fesani thil danga a fel lo na tam tak soya kan thil tha ti te soi du si lo in hai party pakhat chuan kan hun lai tang kan ruwa man ve kan lo ti le to a tira nge ni MUHCS fel lo na MUHCS that lo na mi puite zom lo tura tina se mem khan hei tun na ya chuan MUHCS kan ruwa man na kan ti kan duan ve kani an ti le to eng poni se hrethiam mai tai la ke ni chuan thil thati tura in zuar kan nia kan in zor ngal ange in kan kalmop mop tura ni kan ti ni ti chuan tun na ya khan party pakhat chuan ti hian press meet nein zpm in healthcare kalpui mek chu health scam achang mek thu asoya MUHCS chu thil thatak angalang sum tam tak senga in zia lungai Mizoram private hospital lian le medical facilities nei thate mit puinol puite ban pha ka da lo tu ni in soya Mizoram hospital thate mi puiten an pan thei lo tin asoi ani amak ka ti khop maya ti khopa Mizoram mi puin MUHCS an thamuan laya MUHCS te lola soi tin hei tun lai hi MUHCS in zia hun lai chho me kania mi puya thalo zonga hruai ko hi kan expat na lam pang tak party dang te expat na lam pang tak ani hi ati chiang lein ka hria chu kan ta lam du ani hei tun na ya aizol kong an han siam thatak tak mai chu
kong amam lutuka party dang ho chuan kong amam lutuk kong cross a hlom min ti sak le de ya Lunglei kan hreveka hei kong han siam le tak tak chu kan sarkar na hnuaya party dang chuan kong a cha lutuk a buai thak parking a buai thak an tilea aing poni se kan timop mop mai chui chang tu pa ma anui ver mai a cha em la tak boka kan senior ho khain ni ve thoem in thiat nuwa Lunglei kho pui chung kong siam that ber ani karinga department ho boy kan zota huai tak chuan an ni chuan min chang du lo de ani chuan kan hria an ti ve a lom om ka pu senior benina dikalo ma lo ti ngau maya ani kap de cher to atang hria khania a lom om tak zetani hei hi sarkari na chim lampang min hriat na te po ni ka hria a lom om tak zetani kong siam chungchang kan soita ka chuan hei kan pipeline te po hi tui kan pipeline te po hi a tha chho em maya hei hi thil chin chia tlak ania tui diang na jok te pon kan muin arin om ani ti chuan mak sungcha khang kan khar do nanga tianga mak sungchang in register hun lai vel tia an la soi nom char du party hruai tu te kan xmla te po aniang voina hian hei hi an mani hoi ka cha du le an ni ho chu sarkar poisa te mi pui poisa te an lo Eiru na satoa MUHCS tel lo pon private hospital thatak taka po an sum khol te chuan lo in en kol mayang miang ke ni le an party te po kan soi kep teang voina hian dik tak tak Congress te MNF te hi tlem te chor an omani a hausa ho chu an hausa khop mai amaro chu a hausa lo WhatsApp Facebook live in nial na sa deu ho chu ke mani anga berve te an nia an ni ho nen Mizoram mi pui hi MUHCS kan lo thamuan puinga MUHCS kan lo ti zelang kan ti ni voina hian kan party mi puite pathian ina min hruaina pulal duama kan chief minister min kai hruaina kaltlanga kan malak na mekhi party mi pui then khatte chuan kan pocketa poisa hi alo lut kher lo ani pon kan ram hian ma asona kan ram hian kongdik azo chuan nakin loka ichung kwa ifate ala tel tur ala thamuang tur zirna tha healthcare tha hospital tha in kalpona tha la nei tur ram kan nia chuwang chuan tong trai na nen he sarkar he ZPM sarkar hi kalpui zelila pathianin ram tha hun ser mang tuina soi mi ram te pon an nei thei hi kan la nei ve zelang ti in ka thu kan ti to pange kolome